unau phubalak na bung ni na ziak tu tlante namte chong vunga chuan nu chu han bi chiang dewa han hoi vel chuan ser thing ro to a then phei chu atiak rum to a naupang a zon rol khan ser thing ro omna laya atum ta ni ngai turani chu ake arin ngam lo chan po ani ngai arin om chong vunga chuan bon lunglamin sapui pani in alu silnia an hria chu ni thei hian a reve tat lo mai nu chu han chui kwal zela a bo na te athi sen forle zau thin te chu a chui zui zel mai chim lama tanga mar lama alu na ava po chuan a chiang ta via ve a main liam hi atur salova anu an chui hian nek pa ngai tak an mua liam atur nowa anu chu anan chui le a he sapui hian akele lam aringam tolova anukta ani ti lang reng mai pani anga an ngai ta mai hi a om thova an chui lat ngam lowang ani pakhat bokin alang ti na thian te pani chu an chiru sar sara bon lungkho an thlenjan hian maktak main zandanga ache thun pa ngaya chu sa chu acheta hau lo mai zolbuka chuan thom ngai changin an thu that maya chutia thom om tak mai lowang chuan a then te chuan mut mai te chu an han rota chong vunga chuan lo muta ula kerin thom kan lo ngai change thom om vele kanin kai thodon nia an ti chuan mutta te chu an siam te sanga khowar don nai chuan ven thlanglama tang chuan nutling rol ti hriat tak mai chuan satla e ti in mang an mel tak chuan aron auta lo mai chuti rol chuan vok na tua tre roi chu an thezom ngal sat mai boka chong vunga te thian thum chuan an thiam chu in rang takin an tlan chok ngal thoi mai thom omna mei thai in an thlen chuan vok nei tu pi ai kungi chuan thlabar takle khurlak lak chung chuan tuna khan an nuk liam ta ni kha ano an la te sin mole kawa han lai na tak emo ativong pong maya sakai in vok anu thlak na chu chui san em po ngai lovin an thalok hlok mai chong vunga chuan a thian te nen a chuan ti khan ka hnunga min lo vengula keima in ka zuk zui thlange kan kal vek chuan kan in dip hlawang e helula among lama tangin indon ve donia thuama nang chung lama tangin o indon ve thlakang ti in han thira ti chuan sapuin vok anu thlakna phetla hun maya chuan anduk thazui ve ngal sata korte anzu po thak chuan vok chu alian hle ani ngai turani lunga anga na te sen alo kai noi mai chu an muta a thamang lam ani miau awangin tha chuan sapui nu chu a chun chiang viau zela chong vungan vau kam a chuang suak sia tia chuan korte kam le lama adin na mauk luk thum om vel le ka chuan saru khel bop thom chu a reta thut mai le a han hoi sonak chuan luang hung chere lai thin chu a han muta a chuti rol chuan keipui tomna sakdeu fe a thlaengin a chun ena thilpe zau a mu chuan a thian te chu anin pe thoka to hle ti a re theita chuta o a han thian khara chongvunga a khota khar awang chuan sapui po chuan asaru khelai chu top chotin arun ta chur surmaya chulai korte kamzol rainduam lai deuh han chet vel ol samna lai deuh tura chuan dingin lung kutum tiat leng long chu humin luang hung sakei tomna lai chu han deng dot maya chu vele a ayaring zok ma chuan keipui chu arum le ta hum mai chongvunga chuan luang hung chele lai amu chuan in ring tak hian ading ngara luang hung karatang chuan aron chuak ta heu mai le chu keipui rian set chu pong zuam chi ani don hau lo mai chongvunga din atanga pen som vela hla chuan ading ta vung mai le sang chuan le kol thoma po chemai thei turin anin pe thlap to a nang himo bodlung khoti boya mihring nuna le ranvul lai lak sak thin tu chu ram noya sase ngam inei me to na nge thian pa han ti chuan chu keipui lian le
kol mel set chuan chongvunga soi chu hrethiam ve ni om tak chuan an opniam thut maya chongvunga zuan tumin en her chi mai chu chaklama tang chuan sang chhuana chuan lungin avom thut maya sang chhuana lam hoya ein herle chia chu kol thruama chuan thing tuain alo vom vele thunga chutia chet ngaina hrilawa ke pui an sai boilai chu buan lung khatlang wal rol te chuan mitalek lek hian an lo thlir thap mai chongvunga nui po azave hle maya a thian te chuan an thla thlam lo hle ti po a hrethiam ngal mai renga an che du dan te chu hoisen thlak le hian a hrenge nge ani chutia kol thruaman ke pui avom le tak si a chuan ke pui chuan kol thruama lam chu hoire tavut mai le ke puin kol thruama zuan tura akang man chia ti chuan chongvunga chu zuang zokin ke pui me a chuan an man bet tatlat mai chu vele sang chona chuan a veken chuan anak noilama chuan a han chhun sot maya ma se ke pui lo chezeu chuan atumangin a chhun futa tat lo ke pui hantal phuta chuan chongvunga chuan avon lai chu a thla thut maya kol thruama chuan a fei chuan sang chhuna chhun lo na lama chuan a chhun vele thunga chuta zet chong ke pui hliam tur mangang chuan khoi tur ber hrelo chuan a hoi boina sa to hle mai chuti lai tak chuan chongvunga chuan ke pui chu nai chil thutin ke pui ngonga chuan a han chhun tlang sok maya a fei chu nget taka vonin anor bet zui ta chu vele sang chuan le kol thruama chuan an fei lak tum chuan an tlan kol na sata mai chongvunga chuan an hnunglama tang khan phoi ro kanor ne don lovania han ti chuan arang lutukin an zong hal zok zoka an fei chu phoin rang zetin arem lai lai a chuan an chhun ngal mol mol mai chuta zet chong ke puilian le hoisar bertan po torzo rol ani talo ke pui zoi nuang tole tho huam huam mai chu chongvunga chuan a han nor le saka chuta zet chong ke pui than kin to chu a op tharup mai le chu vele ala theiang pera loading bon lung khowal rol ta chu chongvunga te omna lama chuan an tlan thahul hula ho in ke pui chu an pan sung sung mai lian an ti tlang hle maya valupa chuan khaile tlangwal ro te khan lang han simula ke pui hi izon ho angule in lama lal le upaten min long hak reng to sia kho in min war han mai do ne an ti chuan purfe mai chuan an phetha sung sung mai lang chunga chuan chongvunga te thian thum chu zon tel an han tuma chongvunga chuan asalong po khan zon tham fe ani dona ke ni chu zon kan ngai rove ti hian injinga kan kal ve mai zokange alo ti ve maya an han ngai to chian chuan dik an ti ve hle ani nge yang an soi zui talem lova an pasal thaten silai an chilek lo viau mai chu mak an ti tlang hle mai kot chua an han thlen chuan balupa chuan naute u ladau tin chamdon lomni ti na han zo tak taka chongvunga chuan lalin cham ro se ladau cham hi thiam po ka thiam nek love ladau chamai chuan kalam jok mai nange han ti chuan le an vai chuan an nui zo ta vek mai khwa awa tran to a leilung po alang du ti chuan lal tola chuan sakai rong chu an ngata ro maya lalpa le amol kil te chuan leika pui sanga tang chuan an lo thlir thap mai ring tak maya o han then khak no chuan khaile aral kon pasal thale ka khowal rol te u in chunga hian lom tu soi tur khawanga te lul mai em ka khoti ral te tu pon chuak am lo khopa ka khole tu te siam tu chu ti hlum anita tuna zet chuan thamok takin ka hun ka mang thei to nge yang kan pasal tha kha helama ron chosela choi moina no pui kalodom pui te ang ti pa chuan chongvunga ta thian thum chu a han hui sawa in chunga chuan lutin lalle molkil upaten chuan an thukol papa lalpa chuan rem hretak chuan khonge lalfanu khan ka zupui thumber kha han sem kol sela ilodom tlang te ang khai a han ti chuan chongvunga chuan ifanu chu isuang hle mai mo hetiang tak hian tu kholal ma in an fanute an la pho chu khau lowang le lalmak danglam tak chu in himole
alo tiril le man mo pek to a lalfanui zuno aron hlan chuan a han tem laka buan lung lalpa zu nge athlum na ro e ti pa chuan lalfanu chu han mel zowa lalfanu darum vungi a ko duat nana dar puitia asak ning annam thin nge mai chuan bit meng tia kak le bit mul se seng song kar tang chuan alo en kal maya chong vunga me poin danglam hu hian ain she hial ani pangai tak chuan kalome lalfanu email thale mai meichia ka mu to chuan ila thaber ani himole a han ti chuan dar pui chu anui san sana anui mel te deuh chuan a mel thatna atizol sot hian a hriat nge ani bon lunglal chuan ole inena ka soidu chu hei hi ni abikin chongvung hnena hian ngen na angreng thu soi tur kanaya min pom sak du kher angem ti chu ka hrelo na a ka soidu chu ka soi tho dor ani heile kan khuwa chuan pasal tha ti tlak kan nei lo ti chu in hravek to in karinga chu wang chuan chongvung hi kamak patan ka duni a mel ka mu phata tang khan ka fa pani mai hian ka hria ka fanu hi nupuya adu lo ani poin ka fa pa ang tala ka nena turin ka duni han ti chuak phong maya chongvung chu tongai na hrelo chuan a hoi ngoi reng mai chuta chuan heti hian a chang ta lalpa ithu soya engzok po khan mintilom khop mai lalfanu nei tur em chuan ka hausalova fasha namchom mai ka ni boka laldang ten mak patan namchom tangwal inei ti ang hriat chuan an musitin an muniam sot don chani tin ifa pa anga tur chuan farnu pakhat ka nei ve a ama chau chuan ka kalsan thelovani tina han changa bon lunglal paril ru chu chongvunga thusoi chuan a hne hle mai laldang tamin mu dan tura ka boilo ve namchom an ni emo nilo emo re theina hi nun bul tan nan apoi mu azia danain ang rengani fasha ini na hi ke chuan in hel nan atling tok lova kangaya fasha ini ti hi tu man musit nan che an man la kharem ti heklo kamak pa ini emo nilo emo ka fa pa ini ngai turani fa pa ka nei lova ka ro khom tur le kai o turin ka du che ni han ti chuan sang chuan a chuan nui tha chung chuan thani chu ngai to ma ta che thuaman adu lutukalom alo ti khau maya kol thuma zakle lai lutuk chuan bon runglal pa chu leya chokum tarangot mai chu chuan an thu kal lai chu ati chol taria an vai mai chuan an nui ta thu mai chongvunga chuan lalpa ithu soi chu kalo ngai to thale donia hei tuk chuan ei ahun mai tona kan soi hole donia ti in tuk chuan ei tur chuan balupa thangruma hovin an chu san taria tuk chuan an ilai chuan sang chhuana chuan vunga chu lalpa kha o i han po du lo mai po a lalmak pani kha fa pani ai chuan i chak jok ti ka thel reng sia man lova lalfanu nei thingat ini dona fa pani nen i form dona ni a aru puidu tuk ti pa chuan ngai tu manglo chuan kut han bengot maya akuta chumal khai chu aper ngal chuai mai balupa thangruma farnu chuai love chuan oi mi khol ve si chei lai kut eben chumale chumala mai phite jong a fai harom e mai alo tilak maya sang chuna chuan nang hi me che tong thei takin hi mole inule pa te point min khap lo hi ti pa chuan a fian chuan a han khongot maya chuai love chu alo duai lo na samai chu ni in ami khol zok in ka khong e tem han ti khang lan chu le ti pa chuan rem lo po soi lo chuan sang chuna chala chuan a khong let fok mai chuta se chong tu ma chabar chhu jom thei anom to lo an vai mai chuan an khi thu hloma tuk thuan te an han ei kham chuan lalin lambok chu pan le in lalin chung an han lu chuan mol kil te po an lo kim thap to thutmun te an rem fel nu chuan lalpa chuan iril ru isiam fel thei me mo ati man chowa sang chuna ta pek chuan lalpa ka thian pa tan hian chan anuam lo viau to na chu wangin kan chan sak mai aniang chu papa ni ngot ai chuan bon lunglal mak pa ni kan thlang ta jok ani om hi mole han ti chuan
kol thua manu zalu tuk chuan in sum har sa ti kher mai chong vunga chuan thian tong thei deuh hi chu kan tong man meu lo chu ni hi lalpa ka thian pa khan akka athunun thei ta silawa asoyang chuan ni te se lalpa pa ni ve achak sia papa a pomdu anom silawa min thik lo tukin mak pa ni jok turin min du ta ni kha anti ve sala buan lung lalpa chuan ami khwal te mi zia omang tur chu hrethiamin ahan nui ve vur vura kalom hle mai kangen na min ti lotlin saka tin phut le ngen du pakhat kala nei rang chuan le kol thuma hian in thian pa hi kop tlat tur le zui zela akianga omreng turin kangen du seuni ti in ahan ngen zom sata rang chuan bok chuan zui lo theidin huna kan ding hle nem sab doli mulovin zan khat po kanom thei hle nem tin ro chang vuta buan lung lalpa chuan ani chuan zu kho thlata ula ka khwale tuini turin in lo let le thoyang ti chuan helama in deina po kan bot sai ngal mai tonia rang chuan po in nei ni chuan idal hle dona ni chu ti in ahan fiam zui sawa rang chuan lalpa nupui tur laina nai min si mu tur idap ngalanga yang ti pa chuan a tho futa a chuak tanal nal mai chongvunga chuan ani lalpa kan ho phot mai nge nak chok chulim takin hun in lo mangdonia ka farnu ka kal sanrai tuk chuan a fel lovange anti dam tapa lalpa po in chongvunga puitin ziale ana wangai to zia a han chet chuan angai nan da po azol deuh sat hian a hreng nge a sonutlang her hreta chuan chongvunga te chuan bon lung khwa chu an chua sana long taka an kal zel chuan ral khon khwa chu atuk chongmalama an thleng theidona tlangwal thazarwal le viak tha ani boka an kal chak hle mai an kallam ai chuan an holam chu an kal sot hle mai zan po cholovin zanria tur lal fanduin afun sak an bar chung lek le konglaka anin sil thlandai chung chau chu cholin an kalngat ngat maya cholova kalngar ngar ani boka andin ai ma tein ral kon kho chu an luta zoka lalin lampan masain an vakal na chantin tesoin buan nung lalpa nge na nen lam chuan an lal chu achin chuakin an thil ta vek maya laldar chuna chuan chongvunga thosoi te chungun takin a han ngai tua chongvunga ta chuan buan nung lalpa nge na chu pomom tak ani tireng chu a hriat tiam pui hle mai lompa ihmalam hun chu a eng hle mai du sakna kalan mol mol chenia amai ro chu I thian pa hi min lam chia mai bik lola kamal em hi nanglo chu thian po ka nei lo hi ka khwa har le ton ani ti pa chuan khumlam chu pan ngal thuaya reilo te a chongvunga te thutna chuan lo phei le in dar khwang pakhat le thina aron la chuaka lompa lal hosa tak kan lo ti chu I hriat vek kha hei hi ka ngai hruinan chele min hriat reng nan ka peng se ti in chongvung kuta chuan a me bel ngal chot chot mai chongvunga chuan an lal thil pek chu nialmi ani lo ti a hriat ru ka wang chuan e khai lalpa avolom vemole hetiang em te chu kan phu leinem le itan eng thil tham nge ka ti hetiang anga thil lu te min pek tak mai ni ngai lam te po a thadon lo lom le a han tingal mol mola laldar chuna chuan mai maya ka thil pek dong tur hian nang aya phu anom reng hleinem ka khole tui tiral muanga teming thatu inia theini se kha aya tam kha ipu hle mai ma se ka pa khan aro zong song kha athuk ru fek maya khoilama nge athe thang ka resilawa min nu chia zong chau chu hei hi ka nei chunani ise thiam mai aniang chu alo ti thuai maya chutia laldar chuna an soilai chuan mol kilupa zinga rilrunem takle rin om bera a hriat thin pulam heramit meng tlan che tak mai chu chongvunga chuan a hmu mai haulo chan omlovin an lal masa zathang vung khan aro athuk rungot lawang ti chu a hriat tuk tata wang chuan ngoi atlak ta jok ani tuk chuan elai chuan anang hnena chuan buan lunglal nge na zong song chu a hril ta vek maya sap doli po in a uwan nei zia a han hriat chuan alom hle mai fasha are thei tak chu
chutia lalin chunga an kho save mai tur chu alom hle mai dulo mel thale pian thiam takni ma se rual apol tam lo hle maya chuti chung po chuan dulo mel thana fam chuan riat a hlo hle tho mai tlerolte mani se akhosak afel em awangin nule patam tak chuan an fate tan anit em thina ma se sap toli chuan kol thoma bak chu tu ma ngai ven ani ngai lo anni pani hian engma la soidun lo ma se mit mei voi tam tak anin mu ton na chuan anin mangai na chu in hriat thiam ton na in ngai thatakin an ommol ve top mai ni chun lama engma thomhan an nei tak lo wang chuan chongwung te in lama chuan anin kom khoma ral kon kho chua sana hun rem chang buan lung lalin ahan siam sakta mai chu an lom thu te an soi ho nak mai kho khata an hanam khom le thei tura chu nuam anti in an phur tang le maya buan lung khoa an pem ni tur alo thlen chuan thim trin tira chuan kho chua anin nga khoma lam lalutuk ani lem lo ba ka tarat sak lo tenen an ni noi awang chuan man mo vut lovin anin chombek beka konglaka zan khat an riaka ti chuan tuk thuan te eifelin an kal le ta a buan lung khoram walchin an thlen chuan buan lung lalpa le akhomi te chuan an long mok lui mai an phur te chokin tar chak lo deuh te chu hlanga an zon boka chutiang taka an lo ngai sakna chuan chongwang nuk atino deuh thlat maya phasha nam chom mai chuti tak maya buan lung lalin a handa ro pui mai chu alom rolin phulo hle hian a in hria kho chung an han lu chuan rang chuna te chung kwale kol thuma te chung kwa in tur chu saksa diamin alo omreng to mai chongwunga te unaw ero chu lalin lama shroi hon anita thunga bonung lalpa in sap doli ahan mu chuan chunula chu mel thale hian a hria a bek sam koi kirchiat thlan hu lap mai le a mui senwam hiam mai te chu a in choi hle hian a hria lalmola chuan mi pui chu apui noin an pungkhom luya bon lunglal chongji ka chuan thu han soita a ole ka khole tuite u ka fa te no thleng ta a naktu khian in de na manga roiro pui tak the turin ka khole tuite ka som vek che uni ka fa te in na hi lim taka mangvek turin du sakna ka hlan mol che u a han ti chuan mi pui te chu an audur tura atu te mai po chu an lim tlang hle mai atu khwa lo war chuan zinga tangin tu fa tre no pangrol te chu an pusana sato hle maya buan lung khono pangho chu kai tho chop ngai reng anam lo saphing pe chakin fatu ho chu an lo tur ve seka chuta meu zong fatu ho chuan no pangji hoi chu han vin deuh that pa chuan saphing pakhat chu an han the thla thor maya no pangho chuan saphing chu le arap rual nokin apor thei ang perin an hanam ham porta a chu kon zawlaya chuan lam tang siamin an pet talai laya chongwunga te in dei zet chu tu ma bang lovin an fuan khom feka lalpanu po anal tak setani chongwunga ero chu voikhat ma mei chia la ngai lo ti taka alai trut maya omdan thiam tlat lo mai lalpanuin akha to ka anu sen chang te chuan alai nu tuk chu a hoi toi deuh tuk zela rang chuna chuan vakeu zo pa chuan lo nui let ve te che zirti choprang hi ngai su i zei lo lutuk a han ti supa chongwunga chuan nang anga mopiang thalpui chi kanilova a mel cheber thleng poa mangai thu hril dum zela zei taka chevel chi kan hleinem na thloi tar lam thlengin ikup thei vek ti hi ka hai hleinem alo ti ve khawa rang chuna chuan mel chedeu le nula upalam deuh hi chu izirnan ka mang deuh ber a han ti chuan alo tong ring deuh nge ni an nui ta hak maya chuti chung po chuan rang chuna chu zak om po in om hau lo a hoi val mai i zei lo lu tu khian chi i thla thei mi wangmo a han ti le supa chongwunga mang ang chuan kol khuman hena chuan rang chuna hi pona hroi chuak la nula bum tur wazon puite kan mol pho mai done ti pa chuan rum fe hian rang chuna chu han mil pa zawa
chuti lai chuan bonung lalpa chuan thu toy te soin hun chu anti top ta hun le kum te kal zela thleibik nei lovin van duai le van nei deuh te chu an hun ma chon tur chu a her chuak pui ve zel boka chong vunga te po in fapa du om tak mai an neya a hminga chuan a pu chong zika chuan a han phua ka khol le tui thlamon turin mi hoi sen alani ve don ni ti in a hminga chuan sang vunga asa chang anei le chuan a pu chuan tun tum chu ani in a hming pho ve thung ro se ati tlata wangin ani chuan khokhat lal ani anga khol le tui te en kol na le mangai na nga tak laro pui tak alani ang a hming hi a chuai to don lovani ti in thang chuai lova asata pathumna an nei lai kum hian buan lunglal chongzi ka chu a risel lo ta le maya an fatlum per ming po sa theilovin nat na in atlak bok ta sia api chuan I ming chuai lo nan van zik puya ti in ka phu ange atita fanu anei lo wang chuan fanu nei ma chu hrindu hle ma se dar pui chhul chu ain khar tlat tamai sia panawa du khop thing lo ma se khuanu in arwat chin bak chu ti ngaina om chuang hek lo le ti chuan fa pathum nein bon lung kho a chuan lal chongji ka thuan op china chuan lal na chu chongwunga chuan changjui ta ani bon lung lal chongji ka chu thokang lei theilo le uninga mo chen om nu chuan a chung te le a khwale tu te chu a pe lo san ta nge nge a chongwunga ro rel na noya chuan lungrol takin an khosadal dala an lal thar chu ngaina lo tu ma anom lo lal ro rel thiam tak ani wange malin azong em maya pem thar anom ol lova chung pem thar tam tak chuan an dal no pang tak mai chu angai na tomin in tin mai chu atlo ol lova har sat na le piang le tran pui ngai piang chu tran puin chu chuan kho in lungrol tak ani tir ta thoi mai buan lunglal ani tang chuan kum tam aliam le ta a fa te po an pui tling to chong wunga chuan khaile fa te u tuna me zong in lo pui tling klang ta boka no pui fanau de in khotar sa tula mania in khorsan a hun ta karam chunga hian u berin khothlang lam khothar asatang ram azawa khoria po in tu le fare tan azaw to kani anavin khotsak lama kan ram chung de pa ram ol khi khothar din nan han mang ta sela atule fate tan ramzaw takani donani ano pang ber ro chu ka hena ka ai o turin aum thung donani tin thucha asiam ta khothar sa chu aminga tan bonzo tin chongwunga chuan apo saka anaw zo khothar sa ro chu aram arem emawang chuan bunzol tin apo sak ve thunga heti lai hian ral kon khuwa chuan pem thar antam to hle maya pasal thapo anum ve tanwal mai ral kon lal dar chuna po tuna chuan achapowin ro puiduna chuan lusei pui ngai mai chu runa hausak belzel duna chuan aril ru chu aluna sarle mai ni athian pa buan lunglal ni ta chu biaka tanrol puya som aril ruk ta atumange chuan buan lunglal nena chuan palai atir ta athil tumte buan lunglal nena han soi chuan buan lunglal chuan ro puina hi duam wangle mani mihring puite thisen manga nei thei anilawa do theina le ngil leina rin omna te manga nei thei chau ani idu ani chuan ral chu beila ke chuan iril ruput mang hi ka trom pui theilo cheni kalu sei puite thisen manga ro puile hausa kai chuan rin omna te atakin ka khwale tuite tan hian ka luang ral jok nange ti ina lo changa palai te chu an beidong ho hle maya nima sela ral kon laldar chuna chu a beidong mai hau lo le palai tir le in min puila karamzat ve hi ka peang che itla te tan ramzau tak ani nge yang ti in palai dang tir le ta ma se chongwunga chuan karam nei sa hi ka thla te tan chuan atok via ve alo ti san le maya ral kon laldar chuna chu athin rim hle to mai ma se palai dang chu tir le in fasha re thei takin bon lunglal zangaina wangin lal ilo ni ve ta min zalovin min noi cheta hle mai mo tuna palai te hi ka palai na nung ber ani tawang ila pom lo seu ani suan nang le ke hi mel ma kan ni tawang
kan thla te thlangin kan in do to ang tin ilu kala anga ka selu phana nge hian katarang ti in palai tir tamau maile bon lunglal chongwunga chuan ma ni lu sei puite laka ral lavin la tlan singai love ka khwale tuite le in leido anne ngai heklo ka khwale tuite thamuanga thin thia an mut theina tur ani phot chuan ka khwale tui tan ka ti sen chu faral vek ro seti in alo chang mak maya chu thu zet chuan aral kon lal dar chunangeng achunna ta kherum maile a thin rim in song net thom rogot po mol kilu patetan kim kitak na tur khopa thom rap thlak atlingani palai chuan hu chuan bon lungdal chungwunga chuan a thian te sang chuan le kol thuma chu kovin muk tak mai chuan ati ti puita a sang chuan a chuan lompa kan dolet ve mai don lovem ni chutia ma ni in hlan ngo chu thil ni thaini in ka thelo a tul ani le thi thleng thakin kan bei mayang su ma ni pa thata lalve mai ani so kan hlau reng reng hlei nem thinrin tak chuan ati por bor maya ma se chongwunga chuan kanin dawani chuan thi sen tam tak luang dona ka khwale tuite thi sen luang rol tur hi amungam lowani thi sen tam tak aluan dal ai chuan ka khwale tui chan himnan ka thi sen hi atok vewani ti in alo changa kol thuma chuan lompa heti khop hian ani mo I khwale tuite ilo mangai ni laldang lam tak chu iwani tak em ati ngoi mai chongwunga chuan kan chung ko hian pakhat tal andam chu angaya ka fapate berwan zik pu hi in lo hum tlat tonia ti in achata a thian te chuan chongwunga chu nial eng angma se a thu chu apom don chuang lo ti an thia sa peka wangin mit tuinen an trin santa a chumini tang chuan alpha pa chu tu man kho chunga le dai vela po an mungai talawa tu man a omna an zot bik chuang lova nu le pa nula tlangwal te chuan andal ngil nei le zaidam tak mai chu an sun lokamoni ti tur khopin angui nge mai intika nge a thlen don tu man an thre si lova an lungai tak meu ani ral kon khwate chuan an lal nun rong le chapo tak thu chu zomin bon lunglal chongwunga fate pani chu run thotin an khwate an suwa samsiam baka lal pani te tu tha sakin bon lung run le tur chuan fur pui arin an tluk tluk tamai chuti mek lai chuan bon lunglal chongwung ero chuan a fate chunga thil teng rap thlak tak mai ero chu hremi alo chuan a ommek thunga aral kon laldar chuna palai tir atanga thla aliam le nu chuan zan khat chu bon lung khodaya chuan me cher tam tam fe mai hi ade chu chu maya chongwunga chuan leika pui tlang sang atang chuan alo thir renga ka hun a thleng don ta e mol kil tele kanu pui te kha kalbo pui ra ule in mit muwa thi kadu haulawania ti pa chuan a thian te chu a han bit mai sawa lalnu chuan taite pa itelawa dam kadu lo ithina muna chuan min ruwa ve mai ro tina gen lom loma chongwunga chuan dar pui kan tu le fate tan idam angaya lal thut thleng ilu angai ni I fate tan idam angai ti pa chuan nukson turin thu a han pe a thian te chuan dar pui chu an kai son ta an kaliam nu lok chuan tlangwal rual tam tham fe chuan lalin chu an hol ta khup mai in chung atang chuan chongwunga chu lal thuama in bel chung chuan alo suaka e khai lal pakhat man turin tlangwal heti jozai hi local angai ni mo mitam tak suatur ang maya in lo tho chuale in midu chu ke hi anilom ni min man ta se u a han tilang langa pasal tha ti hriat tak liam atur tam tok ti hriat tak chuan chongwung ku chu phuan ngal mulin ti chuan ral kon lampanin an hnuk thleng ta dim lo viau ma se voi khatte ma phun noi lova arum chin heklo aral kon khochung an lua lalmol an thlen chuan a mai thisanin a bol khatlat to karatang chuan a handak soka dar chhun seluphana a fate pani lu lo in khai far tluk tluk a mu chuan chongwunga bon nunglal chu arum ve hok khial mai ama chawni lovin a thla ta thlengin mo dar chuna chuan ti hlum alo tumle hetiang hi aril ru ani ti hria in do apong mai tur ma se papa ala nei lom
phuba zong lak lovin om ho lawang ti in apun sap sapa chumi zan la la chuan bon lunglal chongwunga chu sennu in an nuk lumta a ral kon lal dar chuna chuan fapa panga set nein in sang an chang fek to a ano pang ber ro chu apa in indan a phalo wangin apa ro rela ngoi him takin a khosa a apa angmaya mi buluk le ril ru kheu beu tak mai ani a thu hroi tam tham tak nein ral kon khuwa chuan anin luling hle mai amal chuan tu ma ngam loi anei chuang hau lova nulat lang walte chuan aning em a an ma ni wang chuan chung ko tam tham fe chuan an pem ruk san hel reng ani ole khati zong kha tun tumatan chuan nile ta sela min lo hlut sakin min lo ser sak thin ula nangma ni wanga he channel hi kal the ni ti kha kan ria kan ngai lu em cheu ni ti kha ka han soinon le ange